hei hi a hming a. Turin na kiak hlei lo nge. Engdi kan chak khua ngei ai. Siar chung mui pui tiling hnuai ah. Vai ka zel i zan mu ching lo te hianin Biang na bi lai chuan mu ka ngai vung vung. Oi a leng e mai. Val ka zal i zan mu ching lo te hianin Biang na vi lai chuan mu ka ngai vung vung. Nangmah hi maw Lallai Sangzuala? Berzukung ah i par ka tlan rih dawn i. Salam ka buk ang che u, dam reng rawh. Salam ka buk ang che, dam reng rawh. Bezuku nga i par ka tlan rih dawn e. Salam ka buk ang che u, dam reng rawh. Tunah hian tangkai tak leh hlawk taka he kang hun souvenir buatsaih hi a tuate pawhin a hlawk tak leh tangkai tak kan hman turin an tlangzarh dawn a. Kan tlangzarh chhungin khawngaih takin mipuite kan awmna hmunah i ding ila a tha ang e. Awle, kang hun kum 75 lawm leh Hawrunpui Puala nghilh loh bu buatsaihtu Souvenir Sub-Committee kang hun kum 75 na lawm leh Hawrunpuiin a buatsaih te hi tangkai tak kan hman atan kan chhiar atan tunaiin kan tlang zar e. Ale tawp mai. Thusawi kan chhunzawm mai ang e. Hei vawiini hun hlimawm tak mai. Kei pawhin a kum 175. Tlingkhua a hun ka hman ngai miah loh ka vawi khat hmanna turah hian vannei ka inti khawp mai a. Kan khua neih ve thin hian haw runpui hi an la ti miauh loin ka hria a. Haw runpui kalkhawmnaah hian ka vawi khat kalna ning ka hre bawk a. Vannei pawh ka inti khawp mai a. Min piah lawkah khan hei kan thenawm khua mai South Sabual hian kum 250 an tlin cham lawmna program pawimawh tak mai min sawm a. Chu chu a lo upa hle mai a. Ka hriat dan chuan Aizawl khawpui khi kan state capital khi kum 131 a upa niin an sawi a. A dik che em? Ka hre chiah lo va, min hrilh tuin min hrilh dan a ni a. Keini vawinia kan khua kang hmun erawh chuan kum 175 kan han lawm thei hi a ropui hle mai a. Sap tawngin a significance chhinchhiah tlak a remarkable hle a ni tih hi kan tarlang duh a ni. Hetiang khua kum 75 tlin lo tam tak hi Mizoram chhungah hian khua an awm ang tih ka ring a. Chuvang chuan khaw upa tak chanchin pawh tam tak nei kan nih ka ring. Nizan chu ka ngaihtuahnaah thil tam tak min hriat chhuah tir a, mahni khua pian leh murna hi Kan awm reng lo a nih pawhin kei pawh kan khua ka chhuahsan hi kum 18 vel bawr ka nin a ni a, chumi hma zawng chu kan khuaah ka awm a. Kan ngaihtuah let ve a, ka suang tu nizan chu thil tam tak ho te te a kan ngaih ang chi marawh chu rilru a riak reh thei lo hi a lo awm teuh mai a. Kan naupan lai chuan Forest Department te an la awm lo a, thangkam te, a sairukherh hmanga han pelh te, tin lui lama kal tui mi ka lo ni a, a chak ai, a kaikhuang, sangha ah khang zawng zawng te hi keini ang rualah chuan a man tam ber pawhin ka nih ka ring a. Len den te hi ka thiam em em hian ka la inhria a, ka deng kha tawh khawp mai a. Kil thuma den ka thiam a, kil lia den ka thiam a, kil nga den ka thiam a, chung ka len denna lui te chu vawiinah hian he hun kan hman hian min beng harh a, ka ngai thar, ka thlahlel thar a, kal leh dan te awm se tih te hi ka rilruah a awm pha a ni. Chumi lai chuan Lunglei Serkawn sawmi Melte atanga lui luang pakhat keimah chauhina hnafuan ka lo ru nei ni bik tumah ka hrilh phal loh hi awmah kan puang lawk teh ang. Chu chu October ni 10 apiang hian nghalim hi a fuan ziah tumah ka hrilh phal lova ka thian tha tuamawi ka sawm thin a. Kawh tawk pahnih pawhin a kan zawh loh deuh thaw kha nghalim ka rut thin a, a nuam em em mai ni Pu Zamlo a khang te kha min ti hre chhuak a, chuvang chuan aw runpui hi rut ve te hi ka chhuak ta rum rum a ni a, khang lai chuan PHE tih te a awm lo a, tui kan chawi tak tak na zing karah darkar khat chhunga A chho eng angah pawh pi nge ni step rem tu tur RD department an awm lo a ti khan kan tawrhthlu zet chu khawn var thui tin ka lo kawhna thin te kha ka rilru ah ti khan ka ngaihtuah chhuak a. Tin gas thuk gas hmangin ei rawng pawl a theih lo a, electric eng a awm lo a, mawmbati kan tih pawh hi la awm lo a, khawn var tui hian Bottle ah tui khawnvar tui kan chhung khat a, a phit tha kan siam a, chumi hmanga zan tlaivar deuh thawk ka lehkha zir a, ka lo mu chhuak lutuk tawh. Kan thlepal a, ka sam ka tih kir vek ang kan hmui chum chum zan te kha ka hre chhuak a ni. Rinai hian kan tet lai. Kan tha lai nih laia kan hun hman hi rin ai hian rilruah hian kan pai ri duh khawp mai a kha khanin nasa takin Vawinei hian min pawt let a ni. A ni leh Vawinei hian haw runpui hian eng emaw tum ber tih hi inzawt te ila kan chhanna inangin ka ring lova keimah chuan chhanna awm dawn ta a ni. Pakhatna chuan hei souvenir kan buatsaih a, a chhungah hian thil tam tak a awm ka ring a, he khaw chhuak mi hlawhtling entawn tlak tuna kan thalaite tan hian mi engzat nge inphum ru tih hi chhiar ka chak khawp mai a. Tah chuan chung zingah chuan hei vawinia kan hun serh hmangtu ngei te pawh ah sawlaiah kan bialtu pastor-in a awm thin a, hei an pension ta Reverend J. Lalremsiama Synod-ah te pawh puipa a lo ni ve pha statistician te a lo ni a, khang te kha hemi khawchhuak a ni tih hi tun maiah khan kan han inchibai ka hre chhuak chiah mai ni. A hlu tak tak hi he khuah hianin kan tam dawn hian ka hria a, entir nan hei pasal tha khuang chera awmna khua ni tih te kha ka lo hre vak lo va, tukin zing maiah kan hre thar a, awi thangpa hmar lut vunga tih te pawhin a he khua hi an lo awm tawhna a lo nih te, Rotekawla a. Heng te pawh kha he khawchhuak an lo ni reng a, Pu Manhleia hla phuah thiam em em Mizoina kan neih khawi khua nge an ni tih kan hriat lo. Tin, he khawchhuak ngei te pawh rei tak he khawpawn lampang state dangah te pawh lo awmin a kan hriat tak lem loh kan hriat chhuahna hun atan te tin Pu Zoramthanga Matric leh LTH pass hmasa ber A rei vet vet tawh khawp a kum sanga zakua 42 a lo awm tawh te. Tin, Pu Lallian Sawma hla phuah thiam em em kan ngaihsan em em khawchhuahna lo ni te. Pi Zahnuni Nurse Dibrugarh atanga kum sanga zakua 46 daih tawh a lo zir chhuak awmna te. Tin, hei Mizoram sorkharah kan mi chhuan tawlawn tak tak kei pawhin a unaupa tak maia ka neih Engineer KL Berema hemi khawchhuahna te a lo ni a. Tin, fanu hlawhtling tak sorkar a nihna pawimawh tak chang kei chuan ka ko duat thin a, Engineer Hmingtei ka tia tukinah pawh ka bianga te lo kal ve lo te ka tia. A Electric Department ah phei chuan a thleng sang hle a, hmeichhia a thleng sang ber a ni hi alawm e, Engineering Chief pension tawh te, tin a unaunu Professor Tluangi Dean Very College a ni lai mek te, tin prominent leh accredited journalist kan tia helama a sul sutu Rei tak vawiin thlenga min la dampuitu ka unaupa DR Zirliana, Zo Aw Editor kan tih te. Min hei vawiin hian a ni a hmel ka hmu chiah lo a, zaithiam fanu a neih kha la lo kal tur a ngai te ila. Ka thianpa Pu Si Zamlova a ni hi. Kan prominent leh accredited journalist a nia, han ding reh reh teh. Ah, ka rual a kal chu ni chiah lo na a, ah, ani hi a danglam ang reng a. Helai pawh hian mla candidate kha a lo ni ve tawh nghe nghe in ka hria. Ka sawi sual em aw? Chuti khawpa welfare ah pawh kan ti tangkai tak kha a ni nghe nghe a. Heng bakah hian hei Pu Ringa kan tia, Pu Lalringliana, AMC ah kan Executive Corporator ni lai mek hi lo kal ngei ngei turin ka duh a kei pawhin i khua nia ka tia marawh chu rokhawlhna avangin lo kal thei lo heng pian leh muna khua te a lo ni te hi a ropui danglam hle mai. Tin, tukin maia ka thil hriat thar hi Pastor hmanlai Pastor ah chuan hming re thei miah lo Pastor Chhawna Pastor chhuahna leh inlarna bu kan tih lar em em mai kha Pastor Mizorama zawl nei hming thang tih te pawhin sawi ta ila, he leilung awm tawh lo mahsela chumi awmna pian leh murna khua te a lo ni kher kher te hi vawiin hian van nei ka inti hle mai. Chini kan ngaihthlak ang khan kar leh lawk a. Mizoram Kohhran lian ber Mizoram Synod-a Moderator kal a lut mai tur Rev. John Raldosanga pian leh muna khua in lo ni kan lo ni te hi a lawmawm ka ti a. Upa Rohngaka Prescom General Manager te. Tin Pastor Zahli Zahira ani hi kan inhre thui lutuk lova he khawchhuak a ni. Sakhua Kohhran lamah pawh mi pawimawh tak tak te awmna khua an ni te hi vawiinei hian a chhinchhiah tlak ka ti a. Tia ka lo kal ringawt ina zan khat riak chauh ka lo kal hian zir tur tam tak he khua entawn tlakna hi ka rawn hmu ve a ni tih kan sawi duh a ni. Tin, nichinah khan kan bih thuak a phek khat deuh chiah kha. Indopui pahnihna kum sanga zakua 39 atanga 45 ah khanin he kan khua atanga kal ve tel ve hi mi 15 an lo awm reng mai tih kan hria hi a ropui ka ti khawp mai. Tin, Mizo National Army kum sanga zakua 66 Independent Movement tan an ni a. Khang hun laia East Pakistan thleng reka kal he kan khawmi 16 awm te, tin Mizoram buai vang lai tak ka Assam zel a tang ve pha mi 11 kan awm te kha hnam movement ah hian he khua hi kan tui a ni tih hi a chiang a, a ropui ka ti a, ka sawi lo thei lo a ni. Chutih mek lai chuan khaw hrisel tak a ni mai awm aw ka ti a, dam rei tak tak kum za chuang dam hi tun hma atanga chhiar khan vawi ni thleng hian pakua kan awm niin ka hria a, a dam rei fal pideng lukiri a ti ken? Umm hei hi kum 110 a dam thleng a ni, he khua atang hian a va ropui em! Tin, Kanghmun khua fanei tam ber nia record hi souvenir ah hian a awm ngei ka ring a, fa 18 nei a ni. Kan tunlai khawvela kan Synod, kan Presbyterian Kohhran te leh Kohhran dang te pawhin a kan thupui ber kan neih fanei tam tih kha vawiinah hian he khuaah hian A khatiang anga inkhap miah lo a lo nei tam kan awm te kha tun dinhmunah pawh hian zirtirna min pe thar leh se tih te pawh kha ka rilru ah awm a ni. Tin hei zirna sang zawk PhD kan tia Doctor of Philosophy hmasa ber Doctor C Lalrozami kum 2012 vawiin hian a awm em aw? A lo kal ve em le? Kal thei lo maw? A ropui khawp mai chawi mawi tlak tak a niin ka hria a. Kei pawh kan khuah chuan MPhil leh PhD Doctorate degree kum 2000 leh 1982 ah leh 1986 a ka lak kha a hmasa ber ka ni ve ka hria a. Helaiah hian han awm sen din tir hial pawh kha kan chak hle mai. Chuan Doctor C Lal Engkima a lo kal em aw ka hre lo a, MPhil PhD ni kum maiah he kan khua atang hian degree a la a, ka hriat sual loh chuan Aizawl Government College ah hian Assistant Professor ni lai mek niin ka hria a ni. A lawmawm ka tih hei vawiini hun kan hmang hi kei pawhin hetiang tak hun hi Ka vawi khat hmanna ka phian a hnu lam a nia, van nei ka inti hle mai. Kan hun laia kan tlangval tleirawl tan tirh vel te kha tun maiah kan hre chhuak a, mahnia ten camera tha tak tak nen tian in rawn la a, a khatih hun lai te chuan keini thlalak ve chip Pu Remsiam click thi hian kan la ni. Kan han din nan lah kha tia kan thiah nula khan a rawn ti bawk a, din dan style te kha chi dang dang ho mah a, tunah chuan ni tawh lo a ni a, YouTube kan tia maw electronic media hmang hianin vawinia kan thil ti pawh hi zaninah chuan khawvel a veng chhuak mai leh dawn a, chutiang ang technology sang taka kan hawm awm te. Khatih hun lai kum tam tak kal ta ah chutiang dinhmun a nih loh zia te atanga vawiin kan han thleng ta. Biakinn mawi tak kan han nei te, kan thawmhnaw pawh a inang tawh lo turu. Kan tlangval lai chuan han ti ve te ila, ah kekawr hi a zuih hi kan duh lutuk a, tum khat phei chu ka nu hi a zuih thei ang ber a hak ka duh a ka tia. Ka ha a, a tlang hi ka thui hnan tir a ni. Khawl laiin ka phelh leh thei ta biah lo. A arh kan duh lai chuan a bell bottom ka tia a inthe luai luai mai a, khang hun te kha kan pel ta tiraw Pu Chairman. A khawvel danglam zel a. Vawinia kan sawi duh lai chu he khaw chhuak rei tak lo awm tawh lo. Vawinia haw runpuia lo kir leh lawk te hian kan khua atang hian enge zir tur kan neih danglam tak enge ni Pathian malsawmna kan dawn tih te hi chhut let thei la. Tin, a khaw cheng mek te pawhin haw runpui buatsaih thlengtu kan nih hian enge ni hlawkna kan neih Hmasawn zelna tur atan enge kan neih tih te kha vawiin hian hawn darh ta ila a va tha dawn em tih te kha kan sawi ve leh duh a ni. Inzavaiin duhsakna chibai kan buk nawn leh cheu a, sawi tawng khan kan hma lawka Krismas leh kum thar atan hlim taka Pathian chibai buk a Pathian chawimawi a fak a hmang theuh turin duhsakna vawiin hian kan hlan nawn leh cheu a ni. Ka lawm e.